E ka pu chibai. E chibai le. Hei kan tunlai khawvel Pathian thu atanga i vei dan vel hi ka lo ral hriat a. Chunglai bawr velah chuanin Zoram mipuite tana han puan chhuah chak ang te kha i nei ni te khan kan hria a. Chuvang chuanin tun hunah hian inpuang chhuak anga uluk deuhin kan lo ngaithla anga viewer te pawn an hlawkpui ngei ka ring a, kei pawn ka hlawkpui kan ring a. Chutiang tur chuanin ruahmanna kan siam anga zawhna kha ka rawn siam lo anga tah khanin i puan chhuah duh vela kha i rawn sawi mawp mawp turah ngai ila tichuan ngawi raiin ka lo ngaithla turah ngai ila. Chutiang chuan ruahmanna i siam mai ang aw hmiang. Awle, Pawh a tawi a tawi kim deuh zawngin kan tiang e aw. Aw, awle awle. A bulah kan tan ang e aw. I sanghnih pariat aw sanghnih pariat tum ni e. Khatah khanin sanghnih paruk i March ni sawmhnih pariat zan atang khan maw? Aw. Zan tin Zoram sual thupha chawi a tawngtai a ngai a, Biak inah hian a bul ka tan a, a tirah chuan chhungte mut rual hian kan mu ve thin a, a chang chuan darkar khat pawh tling mang lo ka mut hian min rawn kai tho tu hi a awm tlat zel a, tikhan Biak inah ka va kal a, ka tawngtai ta a. Tikhan biakina kan tawngtai pawh kha ka duh dan ang khan a awm theih ta lo a. Meng la, thutna kha fang chhuak vek la hlan leh vek rawh min tia. Tichuan kan meng a, khuangpu thutna atangin bul kan tan a. Tikhan chairman thutna ka kal leh a tikhan a hran hlirin ka tawngtai a, pulpit ah ka han tawngtai leh a tichuan upa ho thutna kha kan fang chhuak leh vek a, nu ho tar lam thutna kha kan fang chhuak leh a tichuan a indawtin biakin thutna tlar tin mai kha Tikhan tawngtaiin ka fang chhuak vek a. Chumi hnuah chuan in atangin kan tawngtai leh tur zan dangah khan kan kal leh kha. Mizoram sual thupha chawi tul hian ka tul thin a maw a bul atangin. Biakin gate chu thir hi nia maw? Gate ka han hawng tur kha ka tang thei ta tlat lo a ni. Bethel lama tul a niang ka ti a, chumi chu sanghnih pariat kum a ni tawh maw? A tawi zawng deuhin kan sawi ang a. E hmanhmawh suh, a rei kha rei lo a nia. In atanga kan kal a, chu biakina kan lut dawn a luh theih tak lovah khan Bethel lam kan pan a, tihian tunah chuan in a awm ta a, Bethel thlen hma deuh hlek hian Bethel veng kan ti thin a, Bethel vengah hian Bethel peng thlen hmain kawng phei ve deuh hlek hi a awm a, chumi thlen hma chuan chho tawi te a awm a, chumi chho tawi te kan chhuak chu kawng phei a kan kal atang hian Bethel a hnai tawh a, tah chuanin Setana hian mi rawn tih thaih ta a, hmul thi ding uai uai khawp hian ka awm a. Tihian a riin hetia tawngkam pangngaia kan inhau ang hian Setan nanga tih thaih chi ka ni lo, i ngam loh Pathian neitu ka nih hi hre rawh. Ka tia tikhan ka au phei lawng lawng a, Bethel thleng hian tikhan mi rawn um zui a maw? Ka hau zel a, Bethel inah kan thu a, kan tawngtai hi chuan a rang rangin a kiang ta a. Tikhan zan tin mai biakina kal ta lo khan Bethel ah khan ka kal ta a ni, sanghnih pariat kumah chuan. Chuan ka kal apiang khan chumi tih thaihna hmun ngai kawng chho kan chhuak chiah zel chu mi rawn bei leh ta tikhan zan tin Kan inbei ta, ka hauh dan tawngkam hi a danglam ngai lo reng reng i Satan, nang a tih thaih chi ka ni lo, i ngam loh Pathian neitu ka nih hi hre rawh, ka ti a. Tikhan Bethel thlengin mi zui zel a, Bethel a ka tawngtai hi chuan a kiang zel a ni. Chuan Sanghnih pariatah pawh August thla tawp dawn hnaih lamah khan Bethel a kan tawngtai kha zanriah eikham fel atanga tawngtai ka nia chumi zan chu. Tia ka tawngtai hi zan khatah hian vawi khat ka amen a, vawi hnihna hi chu khua var thak zel a. Chuan Bethel a kan tawngtai kha zan laia pel tawh ang ka ring. Sana pawh ka en hman ngai tawh lo a. Tikhan ka tawngtai lai khan chhuak la, pawnah chuan vak kual la, meng la chung lam khi hawi rawh min ti a. Tikhan tawngtai pah khan ka meng a, Bethel tual chu nuam deuh mai hi nia, ka kal kual ta, chung lam khi en rawh min ti a, kan en a, khua hi a thiang khawp a, Thla hi eng uar mai a thla bial lai a nia. Tah chuan khing thla leh arsi te khi Indi buai miah lova remkhawm tu hi i Pathian ka ni tih hre rawh mi rawn ti leh a. Tah chuan chuta tanga rei lo te ah chuan Mizoram chhim lam saw en rawh le min ti a. Kan en a Mizoram chhim lam hemi map a a mawng zum pahnih a thlang lam zawk han chhim lam hawi a han hawi a thlang lam zawk zum a hmawr va thleng lo deuh hlek hian Mizoram mipui sual ka hrem tur chu en rawh le min ti a. Chumi a hmawr zum va thleng lo deuh hlek chuan Mizo mipui kha hremhmun a kal tur kha a khalh liam ta dul dul mai ni. Thlang lama an kal zel chu ka hmu thei lo a, Mizoram an pel tha chiah zel hi mi hmuh tir a maw? Tah chuan ka insum hman lo. Ka tap nasa khawp mai, ka nu thih pawh hian tawngkam hian ka au chhuak thei miah lo a nia. Chumi tum chuan ka au nasa khawp mai a, a ria tah te hi ka zak deuh thin a, min mi hriat ka hlau mahse chutih lai chuan Bethel veng kan tih ah khan in a la awm lo a, a reh khawp mai a, ka tap nasa khawp mai a, chuan kan tap zo fel chu Khua a rawn var ta. Khua var fel chuan biakinah ka phei ta, zing tawngtai inkhawm hi ka va tan ta. Chu chu Pathian min hruaina pakhat ni ta se la maw? Sermon hi ka rilruah kal tlat a, sermon bul tan dawn ila a tha ang a tiraw? Awle awle. Ka sermon thupui atan Pathian thlarau chu a buai ngai lo tih kha hmang ta ila maw? Tin, Pathian thlarau thianghlim chu a thu hi a ni tih khan kan kal chho ta anga maw? Chuan Bible chang chanchin tha Johana bung ruk chang sawmruk pathum leh ruk li te Bung khat thu te, Johana bung khat thu te, chang khat thu te kan sawi ang maw? Chuan bung ruk chang sawm ruk pathum leh ruk li chu kan sawi phawt ang e aw. Awle awle umm. Tinungtu chu thlarau a ni a, taksa chu engmah ah a tlak tlai lo. Inhnehna thu ka sawi hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni. Tih a ni a. Chuan Chanchin Tha Johana bung khat chang khat thu tinungtu chu ni lo ka tih sual palh. A tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Tichuan sawi chhunzawm ang aw. Mizorama chanchin tha a lo luh lai khan Thlarau Thianghlim kan ngaina a, Thlarau mi tih te hi kan uar em em a, Thlarau mi hi eng angin nge an awm tih lam hi kan ngaihtuah vak lo. Tawng hriat loa talent dawng tha tak tak te, lam nasa, tul buai nasa te kan awm thin a. Zan khua khua a a mihring nunphung pangngai pawh pawh thei tawh lo a, tul buaia tlu der ang chi te hi Zoramah kan tam a. Khang kha a rau mang e, a rau mang e kan ti thin a ni. Pathian rawng kan bawl a kan chawimuah lai hian Setanan min ti buai thei a ni tih hi kan ngaihtuah miah lo a, a buai buai kha a rau rau emaw kan ti thin niin ka hria a. Tun hnua ka dawnah chuan Lal Isua khawvela rawng a bawl lai kum thum chhung khan a rawngbawlna zawng zawng Bible a han en khan vawi khat mah a buai lo a ni tih kan hmu a ni. Tihdam rawngbawlna a thawh lai te, biakina inkhawmna te, tlangah a tawngtai zan khua a, chungah pawh chuan vawi khat mah a buai thu Bible-ah hian kan hmu lo a ni. Chuvangin Jakob-a lehkha thawn kan chhiar chuan Pathian chu buaina thlarau a ni lo a, finna thlarau a ni zawk e tiin kan hmu a ni. Vawiinah hian kan Pathian thusawi tur hi Zoram mipui bakah Zoram pawna kan Mizo unaute pawn in lo hre ngeiin ka ring a. Pathian thlarau hi chu thlarau thianghlim a ni a, Engmahin a pawlh buai ve theih loh Setana pawh a pawlh buai dawn pawh hnawt chhuak hmiah hmiah theitu Pathian a nih avangin a thlarau thianghlim kan tih hi tun thuthlung tharah chuan a thu hi a ni tih hi Zoram mipuite hian hria ila, a thu kan zawm hian Pathian thlarau kan chang a, kan nunpui a ni tih hi Zofate hian hria ila ka duh a. Chanchin Tha Johana bungruk sang 63 ah khan a tinungtu chu thlarau a ni, taksa chu engmah ah a tlak tlai lo an ti ta chat chat a ni. Thlarau kan tih chu a thu hi ni, a thu hi awm ta lo se Pathian hi kan hre dawn lo va. A thu hi Thlarau Thianghlim a nih angin kan thinlungah hna a thawk a, chu chuan kan taksa ah taksa chetna te a rawn thlen tir a, lamna te, a tawngtai peihna te, a rawngbawlna chi hrang hrang thawk thei tura min tir chhuaktu chu a thu hi a ni tlat a ni. Rawngbâwl tura chhandam kan ni tiin kan Bible-ah vek kan hmu a. A Bible bung leh chang chu kan sawi kim seng lo ang a tihian sawi pawr pawr ila. Mizo fate hian Pathian thu Zorama lo luh tira kan man danah hian a hlim lam zawng leh tawngtai hi chuan a thawkna a ni. Mahse, thutak nunpui tur zawnga inzirtirna leh nungcha te laka ngil nei tura Pathianin Bible-a min hrilh, Genesis-a min hrilh ang kha zirtirna hi kan dawng tlem em em a ni. Hei, tun hun reilo te atang khan nungcha te lainat awmzia te chu mi engemaw zat rilruah a rawn harh chhuah tir ta a. Tun hma zawng zawng khan kan pipute culture kan nun chauhpui a, nungchate lainatna nei miah lovin Mizo Kristian te kan khawsa thin a ni. Tunah hian ka rilrua a rawn thawh dan chu a thawkna khawp mai a, keipawh tun hma chuan ram vak thin, ram vahna pawh thil mak deuh deuh ka tawn chang te pawh a awm. Mahsela, Ka ram vah laia ka thangkam kan khaw hnuai lawkah hian thangkhat ka kam a ni. Ka vawi khat enna sakhi chal deuh mai zo sakhi kan tia dum thulh mai hi a lo awk a, chu chu a thang hum ka chawhna iron rod tawng chen vel kha ka chhawp a, vuak hlum tumin ka va thut chilh ta a ni. Mi hlau lutuk kha a be awt awt mai a, khur ngawt ngawt mai a, a mittui hi tla nasa ta lutuk a, E nungcha ten hetiang hian ni maw lungngaihthla phan an lo hriat le ka ti ta a ni. Ka vaw thei ta miah lo a phelh ka tum thin a. A intal ve hnawk si a, a ngul a khauh bawk si a. Tikhan ka thutchilh reng mai phelh kan tum thin a, ka phelh hlei thei si lo. A ngho a tha si a, ki a tha bawk si a, intihpalh ka hlau bawk si. Tikhan vuah ngam tawh si lo, ka rilru ah vuak hi a awm tawh lo reng reng. Darkar khat chuang dawn lai mai tikhan kan inthuchilh ta. A tawpah chuan a ka phelh thei si lo a kei hian ka ti lungngai rei lutuk dawn tun chauh ka va hlum anga Lalpa pawn min ngaithiam ang chu ka ti a ka va hlum ta a ni. Tichuan silai nena ram vah chu na hre hman lovin kan kah hlum thin kha maw ka ti a. Thang chu ka sut vek a, silai nen khan ka lo vak leh ta. Kan khua atanga mel hnih lek motor kawng chhak lawkah hian zing lamah ka han thu leh a, sakhi chal deuh bawk hi SG in a nak puar velah ka kap a, a tlu nghal mai lo a ka chhuk a, a piah tap tia vel zawlah hian A lo tal nasa khawp a belh tlut mai thi khar hi tla ngei nuai mai a, ka hmu thei si lo. Dungtlanga kan tupa lawm chhunga rawn awm lai nia Chawikhamah kan va zawng leh a, kan beidawng leh a, a tukah kan nau sawma sahme chhui thiam ka pun a, tah chuan KM khat dawn lai mai hi kan chhui leh a, aw zir kham kan ti mai, au khawk kan tih thin kha maw? Khami kham hnuai thleng khan kan va chhui a, kan beidawng leh ta a ni. Chuta tang chuan e keimah vangin heti khawp hian hrehawm a tuar a, tumah bawihsawmtu a nei ve si lo a, ka va han ti sual tak em ka ti a, ka rilru hian na lutuk a. Vawi khat mah hi sa ka pel leh tawh ngai lo vang tiin ka rilruah hian a lo awm ta, ka pel ta miah lo a ni. Tichuan, Pathian thu atanga heng ka dawn hi Zoram mipui leh Zohnahthlak khawvel hmun dang mite pawh hian hre ve se ka duh a, kan pipute culture kan chhawm a duhawm lo ber mai. Kan chhawm nung rei a, chuvangin Pathian thu avang hian heng te hi kan thu thu a awm tur an nih zawk avangin kan tih lo a, kan thu hnuai an awm hi ka duh a. Vairama kan awm lai chuan nungcha te hian mihring an hlau miah lo hi ka awt lutuk a ni. Mizo aiin vai hi an lo piang thar a nih dawn hi a te ka ti hriam thin a ni. Sakhaw dang bia Muslim te, Hindu te, Sikh sakhaw bia te an ni si a. Engatinge hetianga nungcha te an zinga an tlangnel em em bik le? Tiin Pathian thuah khan ka inhmu chhuak a tikhan ka harh belh chho hret hret zel a, vawiinah hian ka rilru dik tak chu kan Pathian thlarau thianghlim hi chi khat mai ni lovin chi tam takin min hruai tum a, Mizo Kristian te hian a mi hruaina kawng hi kan ngaihven tawk lo. Biakina inkhawm a lam leh lenkhawmna lama Bethel-a tawngtai bak hi kan rilruah hian thil dang hi rau a awm tel lo vem mi tih hi min ngaihtuah tir thin a ni. Chuvangin Zoram pumpuiah hian eng kohhrana mi pawh ni se kan Pathian betu zawng zawng te hian kan lo hriat atan ka duh chu. Mizo Kristian nunah hian nungcha te hian leng ve tur a ni tih hi ka duh a, chu chu kan peng lawk a nih chu. Nungtu thlarau thianghlima kha khawiah hian nge a awm? Keimahnia a awm a nih ngat chuan tinungtu chu keimahni atanga a chhuah a, midangten nunna neihna tur a ni. Thusawi chu kan thiam, Pathian thu pawh kan hria. A bung leh chang nena sawi thlap thlap thei Mizo Kristianah hian kan tam lutuk tawh. Bible pumpui ziak chhuak thei te pawh kan nei a ni. Hei Rev. Doctor Vanlalnghaka phei chu. A ziak chhuak thei vek a ni tih pawh kan hria a, chutiang chu kan ni a. Mahse Mizo Kristian te hi kan harh tharnaah hian kan la harh kim lo a ni. Hmasawn tur kan nih avangin vawiin atang hian he Pathian thu ka sawi atang hian Zoram mipui leh Zo hnahthlak Kristian hmingpu ten he thu atang hian harhna thar chang thei ila ka duh a. Lam ringawt a tawk lo, tawng hriat loh ringawt a tawk lo. Kan Pathian thutak kan nunpui tak zet zet hi kan Pathian min beiseina a ni. Kan Pathian hian nungcha te hi kan thu thawh awm tura a dah a ni tlat. Genesis kan chhiar chuan Tuifinriata sangha te nungcha te a siam a, khawmualah bawkvak a kal te an siam zo a, chungleng sava te an siam zo leh a. Mihring ta thu thuin awm rawh se. A tih chiah kha Zoram Kristian nunah hian vawiin atang hian a tharin Lalpan min tuhsak theuh sela. Chhung tin leh Kohhran tin mimal tin hian he thu chanchin tha Johana bung ruk, Sangsam ruk pathum leh ruk li te, Chanchin tha Johana bung khat chang khat thu te hian Zoram mipui thlarau mi a inngai ta thinlungah hian a tharin hmun nghet rawn chang sela, Lalpan kan thinlungah hian rawn pa ta sela ka duh a, hei hi ka rilru tawngtaina pawh a ni. Zoram Kristian kan dal tawh a, Hei, chaw kan nghei dan te pawh hi chaw nghei ho chuan an haw mai thei a. Kan insawm khawm a, khawi lai hmuna maw daiah kan inzui dul dul a. A, sai ip puan te mahni duh vang pawh ni loin tu tu te mawin an rawtna vangin kan han sin a, kan han tawngtai thin a. Keimahni ngata kan rilru a, a thawh lo a, hnatlang anga rawngbâwl hi chu kei chu Pathian hian a pawm chuan hi ka ring lo a. Chuvangin Pathian kan biak dawn hi chuan a huho a kan tawngtai dawn a nih pawhin keimahni rilrua a thawh chiah chiah zel hi Lalpa hnenah dil ila chu chu a hlawhtlinna turah ka ngai a. Chuvangin Zoram pumpui leh Zohnahthlak te tan Kristian ni mek te tan leh la ni tur te tan he thu hian Zofate thinlungah lalna chang se ka duh a, nungchate humhalh satliah ringawt ni lovin Pathian thu vangin, Pathian thutak kan nunpui avangin kan rama nungchate hi kan hnenah an tlangnel ve tawh tur a ni. Kan bula awm hi nuam an ti tur a ni. Thil pakhat kan sawi kai leh anga College veng, Aizawl College venga ka pu Sangkhuma chu khu Zema bawk tuna Cancer Hospital piah kawn bulah khuan Aizawl lam epah khuan tlang bawk te a awm a, chhak kawnah chuan in an sa, bawng an vulh a. An fate tel lovin an nupain an bawng vulh kha an va enkawl ta a ni. Khatia an han awm vang vang hnuah khan an mut dawn apiang hian rul dum lian pui mai hi an khum hnuaiah a rawn lut a, a rawn inkual thin a ni. Ka pu nupui ka pi Lalchhingi chuan, Ka hlau thin a, i pu in a hlau der mai si lo a, That mai rawh nih loh pawn um chhuak rawh ka tih pawhin e kan bul a awm ve thla hlel a, kan hnawh chhuah ten le min ti dawn lo reng reng, hlau reng reng suh min ti a. Hun eng emaw chuan chu thinthi hian ka muhil ve ngam ngai lo va, mahse i pu hian a duat em em si a. Khua reiah chuan ngaiah ka nei ta a, zan tin kan mut dawn hian a rawn lut ngei ngei a, khawi dangah mah kal ngai lo, kan khum hnuaiah a rawn inkual tawp a, zingkhua a var a, a chhuak leh mai zel a, a awmna ram pawh kan hre pha leh tawh ngai lo. a ti a ni. Kha khan Pathian thu ah ka rilruah hian hna a thawk thui lutuk a, nungcha te hi kan thu thu a awm tura Bible a Pathian min hrilh tawh. Engatinge Mizo Kristian te hian kan hman ngam loh tih hi ka rilruah zawhna lian tak a lo kal a. Tunah chuan chapo lamah min lo ngai lo sela ngaithlatute pawhin Sakei pawh hi ka hlau tawh ngai lo a, tun hma deuh khan kan khuaah hian motor kawng chu tlang tawh mahse motor nen awm lo a, Champhaia ka kal haw hi Thinghrang kawn kan ti a, Vanzau leh Bungzung kawng te, Khawbung lam leh Vaphai kawng te, keini lam penna te kawng peng thuang thuam thum a awm a ni. Khata tang khan ke in ka haw ta ta a ni. Chumi ka haw tumah chuan ka fate awng phah tur Dunlop mattress fit li zau hi ka tum tel a, ka phur phei ta zang em em, phur tih pawh hriat loh. Hmangaih pheikhawk a hnuai ri duh deuh mai hi ka bun a ni. Ka phei ta ngat ngat a, Sazep leh kan khaw inkar, Sazep ram, kan khaw ramri bul lawk a nia, kawng ngil thui deuh chho zal nuam deuh ah kawng phei tih tur a ni ber e, lung bawl deuh mai hmun hi ngaw a nia. Chumi ka thlen hma chuan Kawng chho zal deuh hi Hriangbuk lui an tia Sazep ram a kam kan khaw lam hnaih chu chho zal nuam deuh meter za zet tur hi a awm a. Chumi ka han kal chhuak kawng phei ka han chhuak chiah kha ni a tla ta a ni. Kha mi ni an tlak chiah kan kal phei kha ka hma bakah hian bawngpui buang emaw ka tia. Kan Kohhran Upa Senior Upa Laldawla bawngpui niin ka hre tlat a. Khang hun lai chuan kan khaw bawng hi ramri pelin an liam ngai lo reng reng a, a va mal tla thui ve ka va bel chiang teng ka ti a. Ka va um hnai a, a in te deuh inchhung dung chhan tak takah ka va hnaih ta kha keipui a lo ni ta a ni. Sangkazakua sawmkua pariat kha nia maw? Tikhan kan inzui ta a, vawi khat pawh hi a rawn leh hawi miah lo va, a kal dan pangngai hi a danglam lo reng reng a. Kan meter za zet chu niang kan inzui kha ka ring a teh chiah a awm lo a, hlauhna rilru hi pakhat mah ka nei tawh lo a ni. Chuan Bible in an kutin rul te lamah hriat tina tawp lo ang a tih te hi A ni ngei em ka ti a, rul van kai te pawh hi ka man a ti hian a meiah ten ka dam a, ka zui ka zui a, min tihnat an tum lo. Vawikhat pawh kan headmaster nen rua kan pu a, kawrawngah khan rul van kai sei deuh mai hi lo awm a, Ka pawt dawk a, tikhan ka kutin ka kual a, ka rawput hmawr a, ka bat a, inah ka phel a, field ah tihian ka zui ka zui a, mei ah hian ka dawm a. Kan headmaster chuan thlah rawh rul van kai chuk chu na an ti a nia aw tia. Kan thu thu a awm tura Pathian ruata lam min ti dawn lo ka ti a. Tikhan ka chaih nin hnuah field thlangah ka tleng thlak tir ta. Chuan Vawi khat leh chu kawtchhuah ropui piah deuh hlek kham a awm a tah chuan hmanlai kawng hlui hi nia kan pi pu te kalkawng kham chhuk thlak dawn chiah hian lungrem sei deuh mai meter sawmsarih pathum meter thuma zau hi a awm a. Chumi bulah chuan ni tum tawi nan ka tia favang lai hi nia ka va awm mai mai a ka va thu a, ni a tla ta a tawk ta a se hun dawn ta ka tia khua atang chuan kem khat zet chu ni chuan kan chhuk thla kha hmanlai lungrema sihneh chawr note kha baiah ka la ta a ni. Kan kal leh kha thang pik te hi a awm a, khatah khan ka hmuh theih loh tawk chiah zel hian mi zuitu awm ta tlak kurh kurh mai a, rawl hi lian khawp mai a, a rah ri chu ka hre miah lo. Sihneh kan hriak leh a, mi nghak leh a. Ka kal leh a, kal leh a, vawi thum ka thliak a, mi nghak zel a. Chuan kawr thuk deuh hi in lamah a awm a, chumi kan kan chiah chu min zui ta lo a ni. Chu pawh chu hmuh ka chak a, silai tawi te hi ka keng a, thang te chu ka han keu thin a, ka hmu thei si lo. Ka kal leh a, kal leh thin sia. Umm, thian ka nei, ka khawhar hnem tur Lalpan mi rawn pe nih hi ka ti a. Ka rilruah hian hlauhna chhe te mah hi a awm lo. A chhan chu Pathian thu tak ka nunpui tawh vang a ni tih kha i ngaithlatute pawn in lo hriat ka duh a. Pathian thu tak hi hriat ringawt a tawk lo, sawi ringawt a tawk lo. Missionary tlawm nan engzat pawh thawh ila keimah hian thu tak ka nunpui loh chuan kan chhungkua leh keimah tan hlawkna a awm chuang lo. A sawi atana min pek a ni a, nunpui atana min pek a, keimahnia nem ngei hi kan Lalpa hian a duh a ni. Chuvangin, vawiina ka thusawi hi Zohnahthlak Kristian kohhran hrang hrangte hian kan thinlungah la lut ila, thutak nunpui hi a tha a ni. Chu thutak nunpui hlawkzia ka hriat chianna em em chu Pu Sangthankima'n TNT-ah ruihhlo ngai leh rilru lama chiang lo te engemaw zat a enkawl a, a hote nen tui an harsa em em a, an mang ang kha an tualah an tawngtai ta a, an tawngtaina hmun ngeiah tui a lo chhuak ta tlat mai ni. Tun thleng khuan tuikhurah an nei ta tlat mai ni, ka mit ngei pawhin ka hmu a ni. Khatianga a enkawl ho te kha ka va kan ve thin a ni, Aizawla kan awm laiin. Chu chu a ropui ka ti a, Pu Sangthankima hi a mi mal tak pawhin ka ngaisang a ni, Champhai lam chhuak a ni. Tin, a hnuaia a rawngbawlna tawmpui tura inpe ho te hi ka ngaisang a ni. Nula tlangval nupui pasal nei thei reng. Chutiang ngaihsak miah lo a, ruihhlo ngai leh rual ban lo te, rilru lama chiang lo te enkawl tura inpe ho rawngbawlna hi thuhril avaka missionary a kal te tlukpui hian kei chuan ka ngai a ni. Chuvangin vawiinah hian ka sawi tum ber chu thutak nunpui, thutak hi thlarau thianghlim a ni tih hi Zohnahthlak Kristian te hian Vawiin atang hian hre thar leh ila ka duh a. He kan Pathian thu Bible hi Lal Isua rawngbawlna hi hman kumah Lal Isua'n kohhrana enkawl dan hi hriat ka chak avangin electric awm hma khan Lalṭin engah thimhlim atangin ka chhiar ta ngat ngat a. Chanchin tha pali leh tirhkohte thil tih hi zing dar ruk thlengin chawl miah lovin vawi thum ka chhiar chhuak chiah chiah a. Pathianin min pui a ni. Chhunah sikula ka kal pawn ka mut hi chhuak miah lo a ni. Chumi kan sawi lan duhna chhan chu Lal Isua tih dan zir kan duh a, a chanchin hriat kan tumnaah hian Pathian hi a ngawi mai mai lo. Min puih chakin a inpeih reng a ni tih a lo ngaithlatuten kan hriat atan ka duh a ni. Chuvangin vawiina ka thusawi hi a ril lo ang. Pathian thu hre tak tak zawmnah thlak kan tam, a ril an ti lo ang. Mahse, Pathian thu hi a ril leh ril loh lam ai chuan a nuna kan nunpui hi kan hlawk pui zawk. Changkhat thu lek pawh hi nunpui ila, nilenga hlimna min petu, zankhua a min vengtu a tling tlat. Chuvangin, Pathian Thlarau Thianghlim ka chang kan tih chuan a thutak kan nunpui hi a ni tih hi hre tlang ila ka duh a. Mizo Kristian te rilruah hian Thlarau chu a lar khawp mai. Mahse, Thlarau hi khawi lai atangin emaw hna rawn thawk a mi rawn zem vel tura ngai hi kan la awmin ka hre tlat. Chuvangin Pathian Thlarau Thianghlim chu Keimahnia a rawn luh dan tur chu kan duh thlan laiin a thu tak kan chhiar a, kan ngaithla a. He thu hian ka nunah lalna chang rawh se, keimah nun chhuahpui ve ang. Buh ka tuh chuan a hahdam miah lo buh tuh chu. Tuchhawh kan lek a, buh chi kan pai a, nilengin chawlhkar khat chu kar hnih te kan tuh ni. A hahthlak lutuk a ni. Kan Pathian thu nunpui a thu tak keimahnia tinung tur hian hahdam a awm lo, nuam lai a awm lo khawvelah hian. Khawvel nawmna tam tak kan kalsan a ngai a, kan chhungkua pawh sum leh paia kan intodelh zel turin kawng tam tak a awm mahse Pathian thuin a phal loh chin chu kan tih loh ngam a ngaih avangin thutak nunpui Thlarau Thianghlim tih ena kan awm theihna turin Zohnahthlak Kristian zawng zawng, Kohhran hrang zawng zawng te tan he a thu ka rawn sawi tak hi Lalpan Thlarau Thianghlimin mal min sawmsak theuh rawh se.